na ban par chanela in zawain kalolom le vek acheu khonga in min lo like a min lo subscribe turin ka ngen bok acheu movie karon recap tur hi what the people saw ti ani a film in tan na chu mai che pakhat lo langin a hming chu sara ani a ama chawa bat taba in bual lai tuan electric shock awang chuan anun na chan ta a kum khat nuwa chuan mai che pakhat lo lang le in a hming chu Elise ani Paula nu pui pahnih na ni in Paul chu sumdong mi ani awang chuan hmun dang danga hna thok awangin a om kuala anupui Elise chu afapa kumsom pahnih mi Marcus chu lo en kol turin acha a Elise chu Marcus nushon ani a Paul chuan Elise chu Marcus boardinga kaltir turin a sil boka kar khat nuwa aron hole le don ti in acha a ma se Marcus chu lo thleng tareng mai Elise chuan Marcus mu chuan iwaron le ma ve ti in alo bia Marcus chuan an school chu chicken pox si alien awanga an chol ma deuh thu in a chang le a Elise chuan Marcus tong dan chu puitling ti in makpu ati hle mai atuk jinga Paul chuan aron kola biak du thu Elise chu asila anuwa Elise le Paul chu anin bele a Elise in phone a man lai chuan kholo takin Marcus chuan ron zut vela Elise chuan mak ati hle a thinrim takin akal sana ni te chu aliam zela Marcus chuan thian tur po nei zo loin ama chon om thin aswal em awang chuan hunrei lo te hnuwa chuan Marcus pa po chuan na tho zoin aron le a Marcus le li po chuan airport an lo muaka konga motora an tlan mek lain Paul chuan Elise chu azut vela chuti lai tak chuan an accident man trepa Elise te chu anin chai vela Marcus ro po na om anhu zan ria nei lai chuan Paul chuan Elise hena ka poisa da thai khai lo lavek ami ati chuan Elise chuan Marcus an taxi manata na lavek ani kha ti in a changa zathung thom ruk chi akala ti in apa lo chang ve thung Elise bok chuan kha poisa zong kha kala chuak ti in min sil kha ati a Paul chuan Elise lak vek ani a ring anuwa inan thlen chuan Elise chuan Marcus ruma athuka ma se paper me khorbak a hmulo nika chu Paul le Marcus chu swimming pool a an lo in buala Marcus chuan Elise in aduan lo thu apa chu asila apa chuan enga angai lo chungan thu soite chu Elise chuan alo sheve veka Marcus le apa chu enginga moni soin tuya an chenga anin fiam hanwa man ti hle mai chumi hnuwa chuan Elise chu Marcus te sikula kalin an ho tupa hena holiday an nei lo azoda an zirti tupa chuan Marcus sikula tanga an hno chua thu asoya letter po an ron thon nge ma se chu letter chu Elise in Marcus room chunga a hmu kha ani an zirti tupa chuan Marcus chanchin engkim chu Elise a sil veka an hnuwa Elise le Paul chu party na an kala mai che pakhat Sophia an ti chu an va hmu a thian nu sarai thi dan a lo sila Elise chuan Marcus a tha ani a ringa chuan atu hriat zong chu Paul a sil veka Paul chuan a oi du lo awangin Elise chu a hawa zan khat chu Elise na tho tur nein Marcus a bedroom laya chuan ceiling ong chu a hmu a thil om dan zong a hmu chuan Elise chu a thin a rim em a Marcus hna chuan engwanga kan omdan zong lo hmu thin nge ini tin a hawa Marcus ro chuan heng thil ti hi ka chak zong tak ani alo ti ve thung hetiang ang bok hian sarai khai en thin ani mo ati chuan Marcus chuan nangma angin a sexy ve lo awangin ken ngai lo ati a Elise chuan sarai kha lunglam that lo na nei ni in isoya thi dan dik tak min sil ro ti in Marcus chu zota sil cheila enge ka hlawng ati chuan Elise chuan poisa ka pe ang che ati le a ma se poisa ni lo thil dang ka du ati le a Elise chu Marcus atong kam kholo em te awang chuan athin arim hle a Marcus la chuan za pa na nei thak loin anu chu abebok Marcus thu soimak tak te chuan Elise thin chu a thawng hle mai
Elise chuan Paul chu ceiling a ong lo om chu a hmuh tir le a Marcus in khi ong atang khian min lo en thlatin ti a hrilh Paul chuan a ring lo hle Marcus chuan sara kha a tha ani thu ka hnen a soi vek to a ti le a mi ti du da te hi a chak thin sara pho kha ka tha ani chuan tuna nang itan ve min ti atu hre zong zong chuan Elise chu om ngai na po ati hre to lo Marcus le Elise chu an pon vela pangpar tui vel pe in an ti ti a Marcus chuan eng emoni lo sei ve bok a hnuah library a tekalin an pahnih chuan an ti ti a Elise chuan Marcus chu dop deuh pa ti ti hian eng emoni a soi pui vela a hnuah Elise chu dam lo a mental hospital an da a hnuah a rawn dam chhuak ve le a an pathum chuan pa ka an kal kual vel Elise le Paul chu an lo ti ti bok Marcus chuan Elise chu bia in Elise po chuan thil mak deuh deuh a soya Paul hi kan thatanga hmun danga kan kal bo dei don ami ti pa in Elise chuan Marcus chu a kisa chumi hnuah Elise chuan car chak tak a lo tlan chu a hmu a win fiamna chu a thlawh phei a Marcus an lo hmu in a va um ve ngal car chuan Marcus chu rawn su tleta top mai Elise chu a ruk tak anuin a pen a hlawh hlim ta chu a lawm hle mai min lo thlir sak awangin ka lawm e